Lalrinpuii, RP, tia an khua mite zawng zawng koh chu tleirawl lai ngaihzawng avangin kum 35 lai a nih hnuah pawh ngaihzawng dang reng reng a melh thei lo a. Khawkhat nula senior tia thang pha chin ngat ni mahse mi sawi danah chuan vuina chhe te mah nei ngai lo. An indawr a enkawl laiin a u leh nau thenkhat chuan nupui pasal an nei deuh vek tawh thung a. Amah leh an unau zinga naupang ber tih chauh lo chu nula an awm tawh lo. Hmeichhe nu leh rilru thianghlim tak a ni a, a rilru thianghlim ang bawkin a taksa pawh thianghlim a, a dawrte chu lun thei tak a ni. Driver tam tak pawh hmel hmuh chak avang hrim hrimin chu thingtlang khua dawr lian lutuk lovah chuan an chawl thin a. Inleng a ngah thin em avangin RP chu zan lamah pawh min rei phah thei hle a, inhralh erawh inhralh hnem thei khawp mai. An khua high school teacher Dinpuia chuan tih tak meuhin a ngaizawng a. Ani erawh a thinlung neitu leh hmangaihna zawng zawng kawltu nghakin hringnun hman a la thlang zawk tlat si ni. A kum lam a ngaihtuah lo va, a mipa hmangaih em em chu tarkun thleng a nghah tum a ni. Vawi tam tak a thinlung chhung a lo luh tum mipa chi hrang hrang an kat nuk a, hausa tak tak pawn ni hlawm. Mahse RP chuan hausak leh retheih lam thlir hauh lovin a mipa hmangaih tak chu lo nghak tlawk tlawk a ni ber. He thawnthawi nula khawngaihthlak leh hmangaihna rinawm em em RP chanchin a ni a. A hmangaih tak nen chuan an intawn len ring em? Intawng leh turin in duh em? I duh nih chuan he thawnthu hi a tawp thlengin i lo ngaithla dawn nia. He story ngaihnawm tak mai ziaktu hi Havali Adam a ni. Part uanna ngaithlang ule. Khua chu a lumin ni pawh kang tha hle a, khaw chhung kawng siam mek a ni vangin kawngpuiah chuan dum ka vai ho hnathawk an awm fur mai. Alkatra luan kawng a chhe hma thei lutuk chu mak zawk a ni. Khaw chhung chauh a ni leh lo, khaw pawn thlengin a chhe hma hlawm em em a. Sorkar hian thingtlang lam hi chu min rawn ngaihsak ve vak lovin ka hre thin. Chutiang a ngaih loh theih pawh ni lo. Kawng a chhiat hma dan chu pui tak a ni. Tun tum an kawng siam pawh hi rei a daih leh chuang tawp lo vang. Nge National Highway te hi chhe hma ve hrim hrim zawk pawh ka hre lo. Kan sorkar hruaitute ve hi zawng kan khua leh chheh velah hian rawn tlan lut zing ve thin sia chu rei an peih ka ring bik miah lo. Tiin ka pa pawn a sawi fo thin. A sawi dik chiah in ka hria. Motor tha tak pawh nei la tlan reng peihna chi ni lo hrim hrim. Pa hnah ka chep mawlh mawlh a, ka bulah ka nau fanu Adin te inkuva thel ri melh melh bawk. Sikul an chawlh ni nih chuan min pui ziah a, middle school zirlai naupang a ni ve tawh a, a tete atanga inawm tlei chho char char thin kha kan ni a, kan inngaina tawn khawp mai. A nu hi ka nau chiah a ni a, kum thumin kan inthlau bawk. A pasal nen an inneih hmain a rai lawk a, khang hun lai khan ka van khawngaih thei tak. Khawtlang mipuiin an sel nuai nuai a, tun thlenga pasal ni ta Zawma erawh engtin mah a mualpho ve leh chuang miah lo. Zawma nen hian kumah kan inrual chiah a, kan makpa nih takah chuan kan inkawm thei fu zel a, kan titi pawh rual khai thei phian mai. Ka beisei loh deuhin a lo fel a, ram lam hna leh lui lama mirin chhungkaw tan pa tha tak a niin ka hria. Ka nau Nguri pawh duat thiam viau a, an chhung an rawn len chang te hian a hmangaih tih hi hriat thin. Ka pa pawn a nelin a kawm ngeih hle a, ka nu erawh vanduai thlak takin an inneih hma thla khat velah fam a chang hlauh mai a. Ka nau Nguri'n a tuar lutuk chu inneih kan sawn hlat phah hial a. Mahse an inneih hnu chuan a pangngai ve leh mai bawk. Kan khuaah hian eichawp dawr an tih mai ang chi hi panga a awm ve a. Dawr siam hmasa ber kan nih vang a ni mai thei. Dawrtu kan ngah ve thei hle thin. Thenkhat chuan hausa viau turah min ngai nghe nghe. Kan hausak em em phah pawn ka hre hran lo. A tu amah sawrkhar hnathawk leh hlawh nei kan ni hlawm bawk si lo nen. Ram lam hna ni deuh tawp a. Mahse dawr kan kai chu kawng tam takah kan awlsam phah thung. A bikin ka pa tan tak pawh hahdam thlak ang ka ring. A upa ve tawh ang reng si. Ka nuin min kalsan hnu phei kha chuan huan leh ram lam enkawl a ngaihthah sawt viau bawk. Pathian zarah ram leh huan tih vel hi kan ngah ve em em a. Ka pa thei huan pakhat phei chu kan naupan laiin district a huan tha ber an thlang tawh hial a. Ama fingin a zahawm bawk a, mite hian an hmu hniam ngai lo reng reng. Sawi tawh angin hausa lua chu kan ni lo va, kan khuah chuan keini aia hausa pawn tam mai. Chutih rual erawh chuan rethei zawk zawk kan ni tihna ni chuang lo va, a vantlang vel kan ni tih la sual tam lo ber ang. Nute, ka thel zo asin, pa hnah kha ka lo chehpui dawn che mi? A Dinteiin a rawn tih chuan a lam chu ka hawi a, a lo thel zo vek tawh tak tak a, vawiin chu ni dang aiin a thel chakin ka hria. A ngai lo mai, chu ai chuan ka pan hnah cheh sa hi chi nei lo tat zawk teh, a tah tam zawng tur i hre tho tiraw? Ka tih chuan a bu nghat a, chi nei chu lain a tat ve nghal mai bawk a. A ta tam em lo turah ngai ang. Chutia a Dintei nen kan chet dun mawlh mawlh lai chuan kan khawhai sikul zirtirtu Dinpuia a rawn lut hlawl a. Ani hi khawdang mi niin kan khua a rawn kal vang vang thin a, zirtirtu nih chu nuam a ti thawkhat hle a niang. Ni dang ang bawkin a tawng siam siam a. Chhun chawlh ah lo leng thla thin mahse vawiin chu chawlh hun a la ni si lo va, chuvanga mak ti deuh chu ka ni. Tha takin ka lo bia a. A kum zat ka hre chiah lo na a, a la upa lutuk lovin ka hria. Thingtlang mi ni lo tih hriat zetin a vun rawng pawh kan khaw mipa te vun rawng ang lo takin a dang hlak a, a uk ve thar lo hrim hrim. Hmeichhe lungfing chin ka ni tawh a, Dinpuia hian min ngaizawng tih ka hria. Chiang takin ka hria a ni. Ka nau, ka u leh ka thiante thlengin a lo hrilh thawi zuai zuai tawh a. Ka pa pawh hian a hre deuh reuhin ka hria. Fiamthu ti tak deuh si hian pasal nei turin min ti thin a. A ni chauh ni lo, kan inleng thenkhat te pawn min fiam fo mai. Kei erawh a lang a pau chuan ka nui liam mai zel a. Mahse ka ngaihtuahna a kal thui thei hle thung. Tawng melh melh pa pan hnah ka cheh lai chuan Dinpuia chu ka bula rawn tawlh hnai a. Vawiin chu i bike rawn hung thawm ka hre miah lo. A tawng hma chuan ka tawng khalh ta zawk a. Hmeichhe ngawi chawi tak ka ni lem lo va. Chu bakah dawr ka nghah thin avang pawh aniang. Mi biang biak vel hi ka chhungte ngei pawn thiam min ti thin. Nia, school bulah ka dah ta mai. Vawiin chu class lak ka ngai lo nual a. Chhoh lam pawh ka hmanhmawh vak lo ang. Dawrah hian ka rawn awm reng zawk mai thei ni. A tih chuan ka lo nui mai a, ani erawh thutak hmel riau in ka hria. Nute, thingpui ka siam dawn, ka ril a ṭam. A Dintei chuan a rawn ti a. Siam tura ka tih mai bakah a pu siam kep turin ka chah zawm zat a, inchung lamah chho zui nghal bawk. Kan inhi chhawng hni ni a, mahse cement in a ni lo thung. Hnuai lam dawrah hmangin chung lam chu inpui atan kan hmang mai thin a. Zan tlai tawh a kaithotu kan nei leh zauh thin avang hian dawr bul lawkah khum kan hung chawp a. Riah chang pawh ka ngah mai. Ka pa ve thung chuan a phal lutuk lo a. Mut hun tawh pawha thil lei tur an lo kal leh thin chu tul a ti lo thei hle thin. Ka ngaihdan erawh a ni chiah lo. Min mamawh tun awm a ni mai a. Zan rei tawh taka lo kal thin ho chu a tul tawp khawkah ka ngai hmiah zel. Zanah hian lo len i phal em? Inleng i ngah thin thu hlir ka hria a, ngaih a tha lo duh thei khawp mai. Nui suk hian Dinpuia chuan a rawn ti a. A fiamthu tih hrethiamin kei pawn hawihhawm ka lo chhuah a. Len ka phal thu ka sawi chuan naupang thil duh zawng nei thar hlim ang maiin a nui ta var var mai. Eng eng emaw sawiin kan nui dun hak hak a. Titi pui a nawm em em na lai chu keini ang lehkha zir sang lo te hriatthiam tawk lek hian tawngkam chhe thiam a. Ka tan chuan thian tha tak a ni ve chiang a ni. Chiang takin min la hrilh lo mahse ka laka rilru put hmang ka hre vek a. A awm danah a thup lem lo bawk nen. Ka unau nu te phei chuan inkawp turin min rawn hial tawh a. Mahse kei chuan thian ang bakin ka en thei lo. Ka en thei ngai lo bawk ang. Mipa tha leh fel tak a ni a, a hmel ni se hmel chhe lem lo tak leh invawngfai peih em em a ni bawk a. Chuti chung pawh chuan thian ang bakin ka en thei chuang lo. A chhan a awm tlat a tin ni. Zanah chuan Dinpuia chu rawn leng ta tak tak a, mak ka ti kher mai. A chhan chu ni dangah kan khua hian a riak ngai lo a. Two wheeler a kawl tho avangin kan khuaah hian langin sikul a rawn kal mai thin a ni. A chhan ka zawh chuan kan khua riah lawk a ngaih thu leh naktuk zan lam thlenga a riah mai theih thu sawi a. Mahse mak tih ang takin ka awm rei chuang lo. Dawr kawtah chuan 407 pahnih ding a, bike pakhat a ding bawk a. Chung neitute chu khaw dang mite vek an ni thung. Zan tin deuh thaw hi rimtu ka nei thin a, mi sawi pawh ka kai ve nasa viau chuan ka hria. Mahse min hrechiangtu ka chhungte chuan engtin mah min sawisel ve ngai lo. 407 khalhtu pakhat zawk Pahera chuan titi vawrh char char a, a bula miten an zawm bawk a. Pahera ngat phei hi chu nupui nei lai leh fa hial nei tawh a ni nghe nghe a. A mawiah tiin be ve thin mai la hnaih vak ka duh lo. An zinga naupang ber tih takah Dinpuia chu ngawi run a. Midang tawng chu chik zet hian a en run hlawm a, a ngaihthei lo hmel hle bawk. Pahera tawng zo ta maw tia tlangval senior lutuk tak mai Zaua chu rawn tawng chhuak chhunzawm ve leh nghal a. Ani nen phei hi chuan mi dem kan kai khawp mai. Kei lah ka lo upa ve tawh tho bawk si nen. Ngawi renga thu Dinpuia chu ka khawngaih ru ta ber mai. Kan be ve tak na rul tawk che che in min chhang a. Midangin min be peih lutuk chu lungawi hlawl lo in ka hria. Dar sawm velah ka inleng te chuan ṭin sap sap a. Dinpui erawh kan khua a riah dawn tho avangin a la thu rih thung a. Khawngaih vang ni pah fawmin ka be siam siam a. Ani pawh hma ang ngawt chu ni bik ta lo e. Ka bul che ta thu a. Keiin chini ka pek mial mial a. Rei loah min pek pui nghe nghe bawk. Tlang taka min hrilh hunah tlang takin ka rilru dik tak sawi ka tum a. A sawi chhuak mai bik bawk si lo nen ka la sawi duh rih ta lo a ni. Dar 11 dawnah a haw a, keipawh dawr ka khar nghal a. Zan dang aiin ka inhawng rei hret bawk. Zan dangah hi chuan a tlai berah dar sawm leh chanve thleng ka inhawng thin a. Inhawn rei na nana hi chuan inhralh pawh ka inhralh hnem deuh thin. Inhnuaia mut tum loin inchungah ka chho a. Ka pa chu thutthleng ah lo hnar ri bawrh bawrh a, TV pawh lo la off lo. Kei leh kan naupang ber leh ka pi tih loh chu inpuiah kan awm tawh lo a, nupui pasal an neih hlawm tawh avangin an indang vek a ni. TV chu off ka tum a, mahse Star Movies channel a lang mek chuan ka chet a ti tawp ta chat mai. Mipa hmeltha leh fai em em hian a hma hmeichhe ding kut zungte u ah chuan zungbun mawi tak a rawlh lut riai riai a. Ka rilru kal thui nghal lutuk chu TV pawh off mai loin ka thu ta nghal zawk a. TV chu ka en reng a, ngaihtuah chhuah loh thei a ni lo. Chu pa nupui nei thar hlim lah chu ka hmangaih. Ka thinlung zawng zawng a ka hmangaih leh kum 15 lai amah nghaka hun ka lo sen ral tawh na. Johanna hmel nen a inang em em zui a. An hnap thleng a hmul awm dan thlengin a inang titih a. Ka lung chu leng nghal ngawih ngawih. Thaw huaiin ka tho a. TV chu ka off a, tui taka muhil tawh ka pa chu ka kai tho zui nghal bawk. Khuma ka mut hnu chuan ka meng kar a, a sei sir zawnga muin ka hma thut thleng te chu ka en tlawk tlawk a, ka ngaihtuahna erawh hun kal tawh a liam vawng vawng thung. Johanna khan, ani khan nupui a nei tawng em le tih te chu ka ngaihtuah kual nasa hle a, kei aiin kum nga laiin a upa zawk a. Pathian zarah dam tha zel a nih chuan kum 40 ni ve tawh ngei awm si. Ka van ngai tak em. Ka chan tawk chu a reh ri ni mai a. Intawn leh ni awm rih lo mahse ka la nghak tlat thung a. Ka hmangaih nen chuan kan inhmuh leh ngei ka ring bawk. Thu min tiam hnu a reh vang vang a. Aizawlah chhuk thlain ka zu zawng chiam a. Mahse keini ang thingtlang nula ve mai kha chuan kan zawng thiam lo pawh ni mahna ka hmu ta chuang lo a. Ani ang mipa hmeltha leh zun ngah lutuk nen kan inngaizawng te kha nuam ka ti em em a. Kan khaw nula thenkhat phei chuan min thik nasa thei hle a nih kha. Khawpui tlangval a ni a. Kum 25 lek ni mahse sawrkhar hna nei tawh a. Kha te kha ka ngaihsanna ti zualtu ni. Kei kum 20 ka ni ve chiah thung a. A tel lo chuan hun kha rei ka ti thin. Kan awm dun laiin hun a kal chak leh em em lawi a. Eng dang a ni lo, ka hmangaih vang vek a ni. Min hmangaih thu a sawi zan te khan ka van hlim tak em. Duat takin min fawp bawk a, ka nunah ani tluk kha chun awm thei tawh lo a ni. Ka nu nen pawh khan an inngaina hman asin. Chutiang khawp chuan ka chhungte a tla na ve tawh a, tluang takin kan inngaizawng a. Kan innei mai ang tih lain a nu leh a nu unauten lo kal a, an fapa tana kei min duh loh thun sawi mai a nih kha. Ka nu leh ka pa ngaihdan a ni ta lo a, an tan chuan a zahthlakin a nat thlak ve ngawt ang. Mahse a tukah Johanna ngei a rawn lang leh lawi a, min hmangaih thu leh nupuia min neih tur thu sawi a, min hruai tura lo kal a tum thu sawi bawk. Engkim chu ka nu leh ka pa, ka u leh naute hriatpuina vek a ni a. Kan inhmangaihna khan hrethiam bawk a niang. Ka pa te pawn inru kan phal hial a. Chutiang khawp chuan Johanna chuan ring tawk ve ni. Mahse Aizawl a chhuk leh hnu chuan a hmel hmuh tur a awm ta reng reng lo mai a. A reh hian a reh tlawk tlawk a. Khang hun lai kha chuan mobile phone emaw PCO tak ngial pawh la awm lo va. Ral atanga kan inbiak theihna awm chhun chu lehkha thawn kha a ni mai. Lehkha thawn ni se ka dawng tawh ngai bawk si lo. Amah ngai reng rengin hun ka hmang a. A hmel hmu lo leh tel lo a awm kha harsa ka ti thlawt a ni. Tunah pawh hian a la ngai reng. Amah ka hmangaihna la ngai reng a, ka hmangaihna nghet tulh tulh zawkin ka hria. Thla kan lak dunna pakhat ka la kawl tha ve reng a, amah ka ngaihzual chang apiangin chu thlalak chu ka en ngawt ngawt thin. Thu min tiam tawh vangin ka hma a rawn inlan leh ngei ka beisei a. Chu ka beiseina chu ka lung ngaihchang leh ka beidawn dawn pawh a ka innghahna awm chhun tak meuh a ni a. Sawhsawn ka tum lo hle bawk. Ka hmangaih chu ka hmu leh ngei ang tih ka hria. Kum tam nghah ngai dawn mahse ka nghak zel mai ang. I u ringa te chuan lo intitlan leh tawh a nih hmel. Amah hi dik lo nge nupui zawk dik lo pawh ka hrethiam tawh lo. An intitlan ngun viau tawh na a an inkoh haw leh thei mai ang chu maw? Tukthuan ei laiin ka pa chuan a ti charh charh a. U Ringa nupui U Zolawmi a tlan ngun lutuk chu hnehawm lama kal tawh zawk. An inhruai haw leh thei awm tho e mai a, chu bakah U Zolawmi pawh hi ti tau hma ve hret chuan ka hria. An fate pawh ngaihtuah ve se, tuarchhel ve deuh se ka ti thin. U Ringa mai ni lo kan chhungkua kan hmingchhe tel zel bawk si. U Ringa pawh dik lo a ni ve thei tho bawk. Tiin ka lo tui hnih a. A lo thleng phei tep ang, kan lo zawt chiang ang e. Ni zai inhlawhna a inhlawh dawn tak alawm. Zila hau rual pawh ni tawh lo. A rawn ti ve leh nghal a. Tawng tawh loin chaw chu kan bar a, ka la ei tui em em zui. U, ka tlai dawn a nia, hmanhmawh teh. Inhnuai lam atangin kan naupang ber Muankimi chuan a rawn ti lang lang a. Dar zat ka ina lo tlai tawh hle chu niin ka duh aiin ka ei rei mah mah a ni. Aw, ka kham a ni mai, ka rawn chhuk. Tih leh thawh ka rual nghal a. Chaw ka ei chhung hian dawr min nghah chhawk thin a, zing lamah nen zan lamah nen a awm chhun a ni tawh bawk si, amah lo min chhawk tu tur an awm lo tlat a ni. Inhnuaia ka chhuk dawn lai chuan kawngka puiah u ringa ngei chu rawn lut a, ka be ta lem lo, ka pa nen inbe zawk rawh se, sawi tur an ngah ang. Ka thlen thlak rualin Muankimi chuan school bag a ak zui nghal a. High school a kal ve tawh a, tlai a hlau thei khawp mai. Kum engemaw zatin kan inthlau a, kan unau ah upa ber dawt tu tu leh ka ni a. Ka ute pahnih hi mipa ve ven ni a, kei leh ka naute zawng chu hmeichhia kan ni thung. Kan thahnem ve ang reng a, unau zinga upa lam ka lo ni bawk nen, Muankimi nen chuan kum kan inthlau lo thei lo a ni. Kum 20 bawr vel ka niin a piang ve chiah kha a ni a. Inthlauhawm tak pawh kan ni. Chhunah chuan ngurin min awmpui char char a, pek tur leh pan hnah cheh tur pawh min tihpui nasa hle a. Dawr kawtah chuan thuamhnaw pho hrim hrim bawk. A ti tlawm hlawm khawp mai. A ngai te bawkin chhun thingpui in hun velah bike ding thawm ka hria a, Tinpuia a ni tih ka hre nghal. Dawr chhunga a rawn lut a, Nguri chuan a lo fiam bawrh bawrh a, ani pawn a fiam let ve bawk a, thingpui kan in hau a, ka phal lo chung Dinpuia chuan eitur a lei lui hram nghe nghe. Chawhnu lama class a neih avangin a chho ve leh mai a, Nguri chuan a mizia leh awmdan a sawi chhunzawm nghal a, ka lo ngaithla liam mai mai thung. Tlai dar thum leh chanve vel a ni a, Nguri pawn in lamah haw tawh a, vengthlang lamah kal zawk mawle. Zuma kawr a ṭhui tir a zula dawnin ka hria, ka hre chiang chiah tawh lo. Dawr kawta a thawmhnaw pho pawh ka kut a dah tawp a, entu pawn awm zauh zauh a, dawr chhung atangin a man zat chu ka sawi mai thin. A thenin an lei a, a thenin lei lem lovin an enkual vel a, an thing pharh nasa hle bawk. Vengthlang kawngpui lam ka hawi thla chu hmanhmawh taka rawn tlan chho ngur hi ka hmu a, thil theihnghilh emaw tih ngei ngei tur a nei a nih ka ring ve tawp. U RP, Vengthlang lamah chhuk nghal ang, U John-a ka hmu, ama ni chiang lutuk. Ka phone tlang thei bawk si lo che a, ka rawn tlan chho ringawt a nih hi. A rawn tih chuan thil dang zawng zawng aiin John-a hmuh thu mawlh chuan ka rilru luah khat ta a ni. A muang chan chi lo a nia, Pi Dari dawrah thil eiin a chawl mek. An zin a nih ka ring, a rawn tih leh chuan ka che chhuak nghal a. Ka theih tawp a chakin ka tlan a, dawr lam pakhat mah ka ngaihtuah tawh lo. Ka rilruin Johanna hming ka lam mawlh mawlh a, ka tlan thla pawp pawp a, tluk reng ka hlau tawh lo bawk. Kawng laka min lo betute pawh chhang loin ka tlan phei hmawk hmawk a. Kum 15 chhung zet ka lo nghah fan fan tawh Johanna hmel chu ka hmu hman lo ang tih mawlh ka hlau a ni. Vengthlang kawn ka thlen thlak rualin Pi Dari dawr lam chu ka pan nghal a. Khawlai naupangte chu ka su lawp bawk a, mahse ka kai tho ta lo law law. Pi Dari thingpui dawr ka lut chiah chu Johanna hmel ka zawng nghal a. Min hnungchhawn zawnga thil ei mial mial pakhat chuan ka mit a la ta chat mai. Johan! Ka aw chu ka thunun hman lo. A ring bawk a niang. Midang pawn lo hawi thap a. Chutah Johan a nia ka hriat pa hmel ka hmu chiah chu ka hmui ka hup nghal a. Ani pawn min hmu thut chu mak a tih hmel ve hle in ka hria. Arpi! Tiin a thutna atang chuan a lo tho ve nghal a. A lamah ka tlan phei vat a. Zah pawh dawn loin ka kuah thlawp a. Ka theih tawp a nghetin ka kuah a. Ka lawm lutuk chu ka mittui a dir nghal zawih zawih thei. Ka beiseina chu takin a thleng dik ta. Ka lo nghak char char che sin. Engati nge bo rei em em a, ka ngai lutuk che, ka ngai tak zet che Johan, ka ti mawlh mawlh a. Ka aw chhuak reng reng chu ṭah aw ṭuau a. Ka bul vel ami te chu ka zah tawh lo hrim hrim. Arpi, mak tih hmel deuh hian min en a. A hlim hmel pakhat mah ka hmu lo a, kum tam tak hnuah kan inhmu leh chauh a. Engati nge hlim hmel a put ve miah loh? Enge chhan? Min lo hrethiam ula, rawn titu lam chu ka hawi thuai a. Keimah ang rual vel hmeichhia ni a, khawpui nula tih takah a no nalh hle a. Johanna nen chuan min entawn zak zak bawk. Ka pasal Johanna nen hian in inhria mi? A rawn tih chuan a thusawi chuan a den in min deng dawt mai. Ka hamhaih lutuk chu ka ṭah reng a chhuak tawh lo a, ka hlim nge hlim lo pawh ka hre tawh lo. U Johan, nupui nei tawh maw? Kei ni loin Nguri zawk chu rawn tawng chhuak a, ka bul chiah a ding a. Johana chu ka melh chho ran a, ka thinphuran dan chu pui tak a ni. Aw nei tawh e, hei hi ka nupui Rebecca i nih hi, inchibai rawh u. Pangngai zeta titu Johana chu ka en tlawk tlawk a, a thusawi awmzia chu pakhat mah ka hre lo. Thu min tiam vek tawh ni lawm ni? A nupui ka nih tur thu leh min hruai tura lo kal dawn thu sawi vek tawh a. Engatinge nupui a neih leh daih si? Engmah chu ka hrethiam ta hauh lo mai. Johan, nupui nei tawh tak tak em? Mittui tling pam chuan ka ti a. A nupui tih a sawi zawh chiah Rebecca-in min chibai a tumna pawh ka chhang let lo va. Ka kut chu ka hum ngawt ngawt thung. Ka nei tawh alawm. A ti chiah chu ka tawlh hnung tial tial a. Ka keh che vek ni maiin ka hria. Ngurin a an khum tawn tawn ri te chu fiah lo ruaiin ka hria a. Mittui avangin Johanna hmel pawh ka hmu phe zo ta. Ka thinlung chhungril na lutuk chu ka awm ka chum tawp a. Ka kawr chu ka ṭham ṭawn ṭawn bawk a. Ka thaw chham mai dawnin ka hria. Ka ke pen reng reng chu nghet lo em em a. Tlu mai thei dinhmun a ding reng ang vel ka ni. Ka bul lawk aṭak rawn tlan te pawh chuan min chil mahse pawi tihna pakhat mah ka nei lo. Ka na lutuk chu awmdan ka thiam lo a ni ber mai. Vawi leh khatah ka awm sawn dawr a, ka duhthua awm sawn ni loin ka bana tha chak zetin min chelh vang a ni. Min kuai hertu chu tu dang ni loin Johanna, ka hmangaih em em. Kum 15 chhung zet ka lo nghah tawh, nupui min neih tu ngei a ni. Kan inhmachhawn takah chuan ka ta chhuak zual sauh a. Nguri thil sawi zawng zawng kha enge awmzia? Pasal i la nei lo maw? Min hrilh chiang teh RP, pasal i nei miah lo tak tak em ni? A rawn tih chuan chhang loin ka ngawi reng a. Ka kuta chelhna chu ka nawr sawn a. Kal ka tum rual chuan min kuai her leh a. Sawi teh RP, pasal chu i nei nge nei lo? Ka hriat dan chuan kum 15 liam ta khan Ramthana nen in innei ni lawm ni? Engatinge Nguri khan pasal i nei lo thu leh min lo la nghah char char thu hlir a sawi a? A tih leh pawh chuan ka tawng chhuak thei lo. Rilru na zetin ka tap feih feih ringawt a. Tap lovin sawi rawh Arpi, i chungah hian eng thil chiah nge thleng? I awm dan hi ka ngaiti tha miah lo nia, min en teh. Ti pah chuan ka dar tawn tawn a rawn chelh a. Min en chhuk run bawk a. Manang chiah khan a hmel a la tha reng a, ka la hmangaih reng a, mahse ni chuan thutiam bawhchhia in nupui a lo nei daih tawh si. Kan thleng tlai lutuk ange aw Johan, zan inah kalna tur kan neih nghal kha, khawmuan a hun lo. Kan piah lawk atanga rawn titu a nupui lam chu ka hawi phei a. Johan a kut pawh ka phih thla sawk a, rilru na em em in ka tlan haw ta nal nal mai. In ka thlen chuan dawrah ni loin inchung lamah ka tlan chho tlang nghal a. Tap tawh lo mai la ka na lutuk tak zet a ni. Khumah ka thu ngawi reng a. Hun kal tawh zawng zawng chu ka ngaihtuahna a lang zut zut a. Ka bula Nguri rawn thut te pawh chuan en pawh ka en lo. Ka thu mawl tawp a. Ka awm ngaiin ka awm tawp a. Tawng phei chu ka thei rih lo hul hual a ni. Nguri chuan min rawn kuah a. Mahse ka bulah rei awm loin pindan atang chuan a chhuak leh daih a. Ngaihtuahna a van tawi duh teh reng em. Che thutin ka khum chu ka keu a. Johanna nena kan thlalak chu ka en a. Ka mittui a dir nghal zawih zawih bawk. Zanriah kan ei lai te chuan pangngai thei ang ber a lan ka tum a, dawr pawh ka hawng ta lo law law. Reilo te hnuah ka pa chuan ka dam lo emaw ti ta hial a. Muankimi chu damdawi a lei tir thul. Dam lo ang tak takah min ngai tawp a nih hmel. A pawi lo, min ngai rawh se. Ka dam lo chiang a ni. Ka thinlung na chuan ka taksa thlengin a ti dam lo va. Chet zai reng ka rel thei lo. Nguri te pawh an chungin an rawn leng phei a. Zawma leh ka pan inbia a. An fate leh Muankimin inkawm bawk a. Kei chu Ngurin khumah min awmpui thung. A upa zawk chu ka ni ngei alawm. Mahse tun tum zet zawng tleirawl ang maiin ka awm a. Ka rilru na ve em bawk a ni. Nguri chuan ka dam loh chhan a hre chiang ropui mai si. Zawhna pawh min zawt buai duh lo. Khum bula Johanna nena kan thlalak hlui tawh zet chu en a, khawngaih hmel fe hian min en a. Ka khawngaih thlak reng a ni. Kum kha leh chen, kum 15 chhung lai kha Johanna min hruai hun leh a hmel rawn lan leh hun nghakin hun ka hmang ral a. A hmel ka hmu leh chiah kha chu lawmna hlirin min luah khat a. Mahse ka lawmna chu van rei lo em. A kehchhe hneh chiang hle a nih kha. A tuk thleng chuan dawrah ka awm ta lo a, Muankimi ten school an chawl hlauh a, dawr erawh kan hawng tho a. Ka pa chuan min awmpui deuh chawt a, zan lam aina ngaih a tha lo zualin ka hria. Kei lah ka mu kawm ngut ringawt bawk si nen engmah pawh ka ti peih lo, ka mu tawp a. Chhun thil ei hun tak ngial pawh ka tho chhuak lo a, taksa na aiin rilru na chu nghawng a na fe zawk a ni, na tak a ni. Tlai lamah erawh intipau khauh luiin ka tho chhuak ve ta hram a. Ka pa eirawng bawl tum chu ka phal loh vang a ni pakhat. Min bia a, ka chhang lem chuang lo a. Hmangaihna avangin thawk leh khatah ka danglam thut a ni ber mai. Chumi ni tang chuan RPE, amah dawrtu leh a inlengte be siam siam thintu kha ka ni thei tawh lo. Ni tin zan tin, ka mipa hmangaih em em in nupui min neih sanna chuan min ti na a. Engtik lai pawn min vit ni berin ka hria. Mi thenkhat ka atangin ka pa leh ka unaute pawh chuan ka danglam tak em em na chhan chun hre ta. U Ringa thlengin an thinrim hlawm hle a. Ka pa phei chu thinrim tak a ni. Muankimi erawh engtin vak mah awm lo. Johanna nen kan inngaihzawn lai khan a piang ve chauh a. Ani tan chuan Johanna nena kan inzawmna hriat ngaihna a awm lo a ni. Ka chhungte chuan min tihhlim a, keimah hmasa zawk kha min nih tir len tum tih ka hria. A beih pawn bei nasa. Mahse kei chu ka hlim tak tak thei tawh lo. A pawi lo, ka awm alawm. Kei chuan ka hmangaih reng ang che. Pasal i nei duh lo a nih pawn ka bula i awm tlat ang a, Johanna ang lo takin ka thih hma zawng ka hmangaih reng dawn che a ni, tiin ka pa chuan min hnem hial a. Chu thu sawi zan chuan ka tap vak nghe nghe. A rilru na ve tih ka hria. Na awm reng pawh a ni. Johanna thutiam zawng zawng a hria a, nupuia min ru ka tum dan thlengin ka pa rawn zawk kha a ni a. Mahse chung zawng zawng chu tunah chuan awmze nei lo mai a ni ta. Ka nu pawh kha la dam se chu rilru na ve thauhin ka ring. A mi ngainat em em Johanna'n min phatsan chu ni si a. Nun thlak hlelhna reng ka nei tawh lo. Thih chakna pawh ka nei chuang lo a. Ka awm awmin ka awm tawp a ni ber. Dawr ka nghah pawn an duh ka pe tawp a. Hawihhawm taka biak ka thei tawh ngang lo a ni. Dinpuia chenin. Chuti teh thu taka inthlak danglam ta chu mak ka ti tih pawh ka hria. Min zawt ngai chuang lo a. Hmangaihna chu huatin ka haw ngawih ngawih bawk. Thla a ral a. Johanna hmel reng hmuh tur a awm lo leh ta vang vang mai. Hmuh pawh ka duh tawh lo hrim hrim. Ka hmu leh nih chuan ka na mai mai dawn tih ka hria. Ka chiang lutuk. Pi Dari te dawra ka awm dan chuan khaw chhung a luah khat hneh hle a. Thla khat a liam tawh chung pawhin mi sawi ka la hlawh em em a. Min khawngaih an awm rualin zak lo min ti tawk an awm bawk a. An duh duhin min sawi mahse pawi tihna pakhat mah ka nei lo thung. Engtikah mah pasal ka nei thei ngai dawn lo tih ka chiang tawh a. Ka pa bula awm kumkhua turin rilru ka siam fel ta. Johanna ka hmangaihna erawh chhe te pawn a kiam eih lo va, a kiam thei tawh ngai bawk hek lo vang. Ni leh thla te chuan ka natna chu liampui thei se ka ti thin. Nat lo a theih bawk si loh. Hlim taka nun a van harsa tak em. A hma ai zawngin Dinpuia chu ngampa deuh sawt a. Min ngainat thu leh min duh em em thu chu sawi ta ngei a. Mahse chhanna pakhat mah ka pe lo thung. Pidari dawra ka awm dan zawng zawng a hre vek a, ka hmangaih ka chan ta chu remchanga la pawh ni mahna. Mahse kei chuan ka nunah hmangaih pakhat chiah ka nei a, mipa dang tan ka thinlungah hmun a awm tawh lo a ni. Johanna chu ka la hmangaih teh meuh mai, ka la hmangaih lutuk. Mahse ani nen chuan a rem ve tawh lo a ni. Aw lehkha ti zawng kha part one na kan ngaihthlak theih chu ni ta se la. Ngaithla tuten like leh comment kan lo hnutchhiah leh vek ang a, part two na mi lo ngaihthlak sak leh vek dawn nia.